ole video kan utan tak tak main ka phone hi kumti thung kalo mang ve da reng maya achang hian aron muangin aron heng ven da sa thin maya heta hian Google Play Store chuan lutin iClean phone booster the app hi ka zong muta chuan he app hi acha merin ain I functions sang anei ta he app hian chuan ti hian ka han install da chuan install zawa ka honga chuan hei function pali phone dana tangkai mai phone cleaning antivirus memory booster le CPU cooler te hi omta hengte hian poimo maya phone ti heng theile junk files banga timuang thei tur angkha an peibo vek thiani ti chuan phone cleaner hi kan rana reload te ka junk files vel chu peibo hal veka chuan antivirus kan hi kan nei bok le ta he hian virus zong apai bo le vek ta chuan memory booster ka ran le ta chuan hei hian ka phone ati chak le zual sawa ti chuan atopera hian CPU cooler hi ni ta hei hian phone nung lampang salu tuk tur te kha vek ta hei hi thil tangkai ta kan ni boka tiang khan he app hi atangkai maya in phone te alo muangin alo heng ve thin te ni chuan in lo install na tur hi a link karon da anga description box a emo comment section a hian kalo datel don bokani a thalu tuka in lo mang ve chin don nia Hovela thil heng mak le tam dai tak ni thil dona I thil pu te hi oi vet thar suak cheng ole video tharnen karon le ta he video a hian Dyatlov Pass incident ka kan clear hawnga hei khobela thil thleng mak le tun thleng pwa la chui chua lo ania mitam dak phai chuan share point lo sheto ngenga request a te po ka dong da orenga hei hi tun tuma hian koron siam ve thei don da ni February ni khata tanga ni hi kumsa khazakwa somnga le pakwa khan hiker som da chu expedition nei turin Ural Marlama chuan an kalta heng mi te hi hikers experience tak vek an nia expedition po tam tak an lo nei to thin ani tin tuna an kal na tur Ural tlang po hi category 3 an lo ti mai chu mun harsa kal harsa tak expedition harsa tak tur ta zinga mi ania chuan heng mi te hi an la thalai maya kumsum hi atanga hili inkar an ni hlonga pakhat ero chu kumsum thung pariat mi ani ve thunga heta hian mi pa pariat le mai chia pahni an ni an ti ma hian ti chuan an hiking leader an group leader hi Igor Dyatlov ania a hming chawi hian helai an thina hmun po hi Dyatlov Pass an lo ti nge ani a hming an lo vu nge ani hemi incident thlen ma hi chuan kholat sia khal ti ania ti chuan mi som te khan kal chuak ta a he Ural tlang pan hian helai hmun an thlen ma January ni som ni pariat khan an zinga mi Yuri Yudin chuan damlo na wangin alet sana he thalak hi alet san ma chi a an la kania he hi anin mutop na bertur alo ni reng mai sia ti chuan midang pakwa te chuan expedition chuan chhun zong ta a Ural tanga chuan an chho zela ti chuan he mi te hian journals le thalak ang chi hi an lo nut chia he mi incident thlen nuwa an hmu chhuan ni ta an hlim tlang hle maya an kal le zel na tura ta na an phur zia te po an lo ziak lang nge a chuan heng thalak te en atang hi chuan thil engma danglam le thalo ang chi reng hmu the ni lawa an ziak lang lawa engkim thavek turang mai ani ti chuan an kal ni chang chuan ni engmol zat aliam ta a an la ron let lawa an chung te mai a thalo tana a chan chu hemi expedition nei tura an kal ma khan an leader Dyatlov chuan an sports club te chu ni som pahni February ma a telegram chu lekha thon ang chi ne mai ang chu a thon tur thu alo ti ama ma se lekha thon reng an dong thai si lawa February ni som ni alo ni dareng mai heta ze thi chuan an chung ter ru a ha tana rescue team te chu an thon chuak ta hemi Ural tlang lampang
ava en thadur va thli thlai turin ti chuan heng rescue team ten na an thil mu chu amakin arap thak zo kani rescue team da chuan an hiam hnung zui zelin an kalna tur om chu February ni somni le paruk khan an han thleng chawa an ria buk ni om tak tak te pawh an ma hmua an puan in chu alo ther nuai maya a chhunga tanga zei therang hian an ma hmua investigation atanga alan danin an mani ngein an puan in te chu a chhung lampang atang chem tevel emoni in an siam thei hmang an lo zei ther ti chu mu chhuwa anita a om zia chu thil engemani ti tir tu a om ti na ni chu ti chuan heng mi te hian an puan in te chu kalsanin an thom ho le eng kim kalsanin kilometer khat le point panga ve lai chu mar chhak lampanin an ke hiak te chu an hmua tin meter zanga vela hla chuan mei tuan an hnu ni awm tak pawh an hmu bawk a hetah hian mi pahnih ruang te chu an hmu hmasa ber ani heng mi pahnih ruang an hmu te hian thomhnaw pawh engmah an lo in bel lo a kekawr te nen chauh an lo awm a pheikhawk le thomhnaw engmah an lo in bel lo ani chu pawh vur tlakna vur ramah leh nghal ani a he thil pawh hi ngai tuah chuan a mak dangdai hle bawk ani chuan an han zong zelta khalai bul vela khan midang pathum ruang te pawh chu helai hmun atanga hlavak lo meter zathum meter zali somriat le meter zaruk som thum in hlata an hmu ani heng mi pathum ruang te hi chuan ti khan mi panga ruang chu an hmu hmasa phot ta adang pali te ro chu thlan ni vel an zon hnuwa mei ni li khan an hmu chhuak ve thei chaw ani ti chuan investigation te an han kalpui ta engi an thi chan ni ang engti nge tianga ram hnuaya maksak tak an lo thi top dana kha hria chhuah tawngin investigation te an han kalpui ta an ruang te chu an han endik vel ta ma se hetah hian thil danglam engma hmu tur an nei lawa mi paruk te chu hypothermia an ti maya chu kan taksa body temperature tlak niam voli tukwanga thi anga khan an ngai tok maya adang pathum te ro chuan fatal injury nei angin an hmu chhuak bawk ani ole ti chuan ngai dan pawh tlem in siam thiam deuh hlek karinga hemi china hi chuan entirnan investigation atanga lan dan ha chuan hypothermia khami body temperature tlanhiam khaw vot lu tukwanga tlanhiam awanga lo thi ta chu ni se an ria buka tang khan thil engemani tak chu an hadon ani an thom hnote emani an pheikhawk te emani korlum te pon have turani ama se engma tiang khan lo habok si lawa amak zo ani hei hi chuan entirnan thil engemani thil hlo om emani lo chhuak pawh ni se an ri abuka tang khan an tlan chian na lama khan engma thumhnaw pawh hampan lo in man hmawh lutukin an tlan chianga ta han kong lak lo an thi ani ti te point ngai dana oma amai ro chu mi pathum khami investigation atanga alan dana fatal injury nei de fatal injury wanga thita te kha an han enfia chuan pakhat khan alurwa hiam alo neya pahni dang te khan om ru tliak an lo nei ve ve boka heng an hiam te hi en mai atang hi chuan examiner chuan mishing ti thei chi zia zang ani lo thu a soi lang ani chuan thil mak le em boka chu heng mi pathum te zinga mei che pakhat hotel ve hi alei mu tur om lo ni alei mo mu tur alo om lo a alo bunga tin amit mu po hi kher chhuwa alo ni boka ni he thil thleng hi amak khop maya ngai dan siam thiam bo hara ma se mi thiam te chuan theory sang te an neya chung te po chu lar zual tak tak kan thlir ho ve lenga theory pakhana tan chuan yeti attack anian ringa me tam tak chuan ma se hemi theory hi rin tlak lo berte zinga mi ani kan di theng chu chan chu yeti zong lian chi mo tiang khan lo attack po ni se an sa te mani kha ayanga apot som vek theyang chu ma se tiang le nang ha mu tur om lawan tak sa chu la him vek boxia chu wang he theory hi chu alak tlak lo ani ole theory panina chuan avalanche chu vur tlang to thang chi ne mayang chu tiang han lo thleng ta se khamia wang khan engma thomhnaw le thil dang chu man lovin an tlan cheta ni angin an ngaya an rin dan chuan vur tlang lo to thatur thom vel an hria anga an puan in te chu chhunga tanga zai thlerin man hmo takin an tlan chiat santa ani an ring ani ma se he theory po hi ngai tua chian chuan arin tlak lo tlat maya a chan chu vur tlang tol thak na hnuang bel kha engma hmu tur om lawa baka soitong khan heng hikers te hi experience tak vek an nia degree nei te an lo nei hloma hiking lampanga hian chu wangin
hetiang vut lang ron tol thak thei na hmuna hi chuan game te po an nei arin om lo ani tin rescue team te khan an game bula khan footprint ti mayang mo ke hiang ang deuh hian huta an ke hiang ni nge te point an ringa kha te po ha chiang ta an han en chuan hei tlan che ke hiang ang ni lo ni chu tlan chiat la ya ke hiang om ang tur hi ani lo wa pa ngai ta ka mishing kal ke hiang kha lo ni zoga chu wang he avalanche theory po hi arin tlak le lo ani ti chuan theory pathum na hian aliens how the theory an ring bele thunga ni aliens te lo chuan conspiracy theory ani lo tata aliens te hi anin rol nge mai tat zela an te lo chuan akim lo ani ber mai chuan he theory hi interesting le em maya a chan chu he thil thlen zan hian heta tanga kilometer so ma vela na om hiking group dang pakhat te chuan orange rong tho na bial chu wana thok lai an lo mu boka tin hei mai ba ka than hi mu vel thleng point hetiang orange sphere mo orange rong tho na bial lian lutuk UFO kan tiang chi mu chung chang vel hi report po alo om nual bokani hewang hian mi tam tak chuan aliens how the thil ti ani pon rin pha hiala khanu ka soitak alei le amit mu bo ka soitak ta po kha aliens te ho hian khanu lei le mit mu te po kha an no ei te po ni mana chuan theory palina hian Russia sarkar khan an hiking nei na hmuna khan military parachute mines testing an lo neya he theory mi tam takin an rin na chan chu mi pahni te thom hnowa khan radioactivity mu ania chu mai baka kha mi pathum ta hliam an nei dan vel kha examiner khan machine ti ani thailo thu te po kha soi boka khami wang te po khan mi tam tak chuan military test na wanga thita ni te pon rin pha ma se he theory po hi arin thailo na lai om le tat maya a chan chu kha radioactivity mi pahni te thom hnowa an mu chua kha military testing wang chu lo ni ta se kha radioactivity kha an thom hnowa chau ni lovin khalai mun vel zong zonga po khan mu thei vek ani don ani ba gan han chui zel chuan khang mi pahni te kha radioactive radiation lama lo thok to ve an nia an thom hnowa radioactivity lo mu kha chu a om lu tu kani kha theories a large wall puita chunita a yang han theories atam maya in la shiat beldu zel in la sharil du ten chuan google lampang ate po lo research ve to mai ula chuan eng theory ber khange irin ve ka ron thau chua zia khan nangma theory te po hello ne ve dem ka se cha ka kha lo comment la ole dikhan kan thale photanga video le peka kan pule chak to nia bye